le tuk in chu bean chor mung bean sprout ang chi kha do bazar mi pek khat som nga man ka le a ti chuan kan siam ve chinang tuisawa minute ni ka chi a hi nopang ei tur ania wangin hel rim nam lutuk ang khan du lo awangin tuisawa hian ka chi a ti chuan chumi hnuah ka sor hnuah hian carrot pum lian deuh hlek klon khat ka tela chumi hnuah bakhor le purun var paruk vel chansom ka tel le a chumi hnuah tomato pum khat chansom ka tel le a chumi hnuah chuan purun sen pum khat pum lian ve deuh hlek chansom kha ka tel le a chansa in ka tel le a ti chuan hemi hnuah hian badam dorami pek khat som hian zor kan hmuisa kha karot ka her dip a karot dip a ti chuan badam pek khat som hi man chu ka tel le a ti chuan hemi hnuah hian tel chhuan hmui fian khat choi fian khat ang vel kha ka tel le a du chuan hmarcha pawh hi tel thei a amaro chu ke chu no pang ei tur ani awangin ka tel lawa chi hi al tur tok kan tel le anga no pang ei tur ani wangin hmarcha kha ka tel lawa tel pon atui lutuk tho ani chumi hnuah chuan kan thil tel ho zong zong kha kan chawpawlh anga a mix that deuh kan du chuan kut pon a hme theia amaro chu ke chu kalo chhum zor deuh to awang khan alo in pol ol sam ta a ti chuan hei hi alan dan chu alo ni ta a ei tur tha le hrisel ani awangin siam ol sam bok si a lo siam ve chin ro atui lutuk